Thiltute chibei kan buk chu hei Felifan ai nghilh loh nan episode 4 kan lo thleng ta a. Tun tumah hianin hei kan studio ah hianin ka bulah hianin Lalthlengliani Jongte a rawn thu a. Ani hi gospel singer niin a zaina pawh hei kum 2007 chho atang khanin i music video hmasa ber kha chu 2007 ni khan ka hria. Aw high school kal lai vel khan. Chuanin Feli nen khanin an inkawm ve nasa em em mai a, ani pawhin sawi tur engemaw chen chu neih ringin tiang chuanin leh engtin nge a thiannu a thlah ve na te pawh ni ang chu tiang chuanin ih hei hun chep tak karah hun awl min rawn siam sak a, thiltu mipui te tan chuvan chuanin a hmasa in lawmthu ka han sawi ni ta sela chuanin enge ni ih in inkawm dan tih vel kan han sawi tak tak hma khanin ah thil pakhat kan han zawh duh che chu i lo ral khat hriat dan engtiangin nge amah kha T_V ah te i lo hmu a ah engtiangin nge ni khalai bawr chho kha i lo ral khat hriat dan kha. Um ih maw a hla hmasa ber kha min hlan leh la tih kha kan la inhre chuang miah lo kei phei chu video pawh ka la nei lo ta a zai thiam ka tia chuan a aw kha hei a ngaihnawm a nih chu a hla zawng zawng nen khan inremsa kha ka ral khat hriatna chu a ni ta chuan 2014 ka rawn zai tan chho ve tan angah khan kan inhre ta Upper Republic ah khan kan inthenawm a mahse inkawm lutuk kha kan ni chuang miah lo khang lai khan mahse inlen pawh ve reng ang chi khan tiang te khan kan awm ta chuan a hla thar enge kha hot ve deuh kha mystic i ka liam i khang te kha ka ngaithla aw a chiam hma khan min ngaihthlak tir a mawi a mawi dawn em a tia chuan ui mawi kha ka ti tawp a chu chu ni mai a tir vel chu. Aw chuanin Ah tikhanin chu i lo tha daih tawh ta chuan tiang khanin Upper Republic ah khanin an awm ho ta. Chuan khatiang han inbelh chian ve deuh ti mai la, la inkawm chiang si lo mahse ih han inkawm ve deuh tawh bawr boruak inhmelhriat chho niang chu khanglai bawr chhuah a mi zia i hmuh dan te tin ah engtiangin nge ih nuih te duh em tih te thleng mai te khanin a chhan chu a nunah khan nuih duh kha tel ve hrim hrim a. Um awi a bula awm hi nuam alawm Feli chu maw a bula awm a nuam a chuan a rilru a tha a rilru tha te chu ui ka sawi bang thei lo mi bulah pawh hian chhan chu hei lo buina te midang lakah daih lo nei ta ila hrilh ila a ni maw ang khan hei thil reng reng kha engmah min sawi a chhe zawng ang khan min tuipui duh lo reng reng chuan amah hianin Hei rilru natna han sawi bawng bawk ang te, mi rel te a ti ngai lo chu chu a nunah hianin ui hei ka duh tawp entawn tlak ka ti hemi bik ah hi chuan maw ka fak feli kha tih sawi tawh va har tiraw rilru thatna kha chu i hre ve tho ang nangmah pawn aw. Chuanin tichuanin a nih leh in hei inkawm chho ta chuanin Tikhan in inkawm lo deuh vang vang ṭhihin ka ring phawt a, chuan in hei inkawm chho leh dan bawr a chho khatin hei pawl program ah te MDM ah te chuan in han inhmu inhmu tho ang a, nangmah ṭawng tlem chi tho i ni ta, nel te bulah lo chuanin khati lai in han inman chhoh dan a kha. Umm kan inman chhoh dan kha maw hun rei lo te mah ni se awi kan inpawh tawp a nih chu kan han inkawm ta tak tak kha chu kan rilru zawng zawng in kan inkawm chuan hei ka tia ih enge inpawh tur hian hun tam a lo ngaih loh zia hi ka ti nih chu kan inhmangaih kei pawn ka hmangaih a tha zawngin chuan ih dis ngawr aw Christmas boruak dawn vel kha ni kum hmasa chuan hospital a awm ta chuan a rawn chhuak a Pathian zarah ti lek lekin a awm a a rawn chhuak ta chuan tah khanin kan inbia kan inbia a hei ka va fui ve thin nih chu hei rawn come back leh se kha ka ti lutuk a mah tih hi chuanin kan inbia tikhanin kan chhuak a lenna tur em em chu kan hre chuang lo a u Agnes te inah kan va leng anga an ni an lo inkawm ngaih sa nen chuan tikhan kan inkawm ngaih nitin kan inzui ui rapthlak lutuk ente zan tin khan kan chhuak kan inzui nasa chuan ih a bak kha chu a dam loh kha a ni leh mai kan inkawm thei tawh lo leh hei kan kalna hmun te kha a lo in ang lo thin a kan hun hman dan kha maw. Nia nang gospel i sa daih bawk se tawh. Aw mahse hun lai kha chuanin kan chawl lo ve a ni kan nui nasa thei lutuk ui min zawt dawn nge ka sawi tlang nghal vek dawn sawi dul deuh mai ka nei a nuihza thlak chiin hei kan chhuak ve nasa thei sia mi ngeiah chuan hei Feli pawh hmel tha tawp ta lak ve deuh an ngai dawn a ni ngaihzawng kha nei ngai lo em kha chuan scooty han kan inphur det det a ka va lam ang a kan veng a inhlat si va lam ang a chuan Zodin ah Zodin phei a uak ni si te kan phei tur saw Zodin vel bawr ah sawn ui ti hian. Mi hian lak ve hmel deuh leh bialpa nei ve anga te min ngai awm se kan chhuak peih ve reuh se ti hian kan pahnih te tlungin kan chhuak a kan haw leh a, a tia tiang vel kan sawi kan nui uar uar a nih chu. Chuan ih eng kha Valentine's Day kha game ina blood donation ah khan kan zai ta chuan ih kan zai zo kha kha a thlawna rose dawn bak kha engmah kha khawi atang mai kan dawng ve lo hrim hrim ta chuan ih uakna te bulah phei ang kan tia kan phei chuan thil kha kan lei ta a ni kan va in gift exchange vel ang kha tiang khan kan tia kan lawm ve lutuk a i hre awi ka lung a leng. Enge in in present chu han sawi Hei makeup vel ang hi makeup chi hrang hrang hi ni mai skin care eng eng emaw ni ho te te si tha ve si hmeichhe mamawh ang kha hetiang te kha kan lei ta kan in pe kan in thleng a nih ber mai chu kha hei tlangval pek ang ve deuh ang kha. Chuanin ih a nih leh eng nge khami hun chhungah khanin ih in inkawm bik te chhungah khan ka inti teh ang eng nge i hriat reng thil ih eng nge i dam chhungah i hriat reng tawh tur thil amah han ngaihtuah chhuah chang pawh kher lo pawh a hei ah eng nge ih a hriat reng tur thil nangmah a lo kal thin. A lo kal thin maw? Ui sawi tur a tam e, eng ber nge aw ka sawi ang ih amah kha maw hei ka kawm tawh ah chuanin hei ka thian thian tha pawh ka ngal tuk a ve tho in a mahse kan hun rei lo te chhungah khanin min duhsak bawk sia ka chungah rilru nei tha tawp a nih chu hei ti mai ila kan inkawm lai phei kha chuanin zai a chawlhsan vang vang lai a nih kha khang lai kha a ni ta ih hei a rilru kha a tha lutuk kha ka hre reng tawh dawn tumah sawi che lo kha hei keimah pawn ka en tawn dawn ka ti thin. Chuan a nih leh chaw te hi inah te i ei thin em tih te eng nge in siam vel a han sawi teh. Hei a inti siam thiam ve tawp a siam kha a lo ni miah lo a ni hre bai kha tui deuh mai hi a lo nei vel a ni chu chuan ama siam kha a ni lo a mahse a siam angin a sawi a ni hre chuan a bak chu maw kan chaw ei dun hi an in ai chuan uak nge si te inah kan ei char char khang lai khan kan ei nasa lutuk. Tlai tin chu ei turin kan phei chuak. Nia, i inzui chawt kha ania. Chuanin a nih leh i khami bakah khan engtiangin nge Mizo mipuite hian Feli hi hre reng se i duh tih kha kan zawt tel teh ang che. I hre reng se ka duh chu maw a awm nual. Feli kha i mi strong deuh mai hi nia chuan i an troll vak vak te pawn hei midang te chuan pai theih loh chin an nei ta khang zawng zawng kha hre lo a ni lo a a chhiar ve a hre ve a mahse a chhang let ngai lo a chuan rilru chhia hei mi chhe deuh a va tih ang chi te tiang kha a ti ngai lo a ih aw engtin nge ka sawi ang khang velah khan hre reng se ka duh a rilru tha kha tiang vel chu. Eng nge midang hianin ih an lo hre ve chakin ka ring a, ngaihzawng chungchang te emaw kha ang kha chu in neih loh zia chu i han sawi tawn a, tho in entir nan duhthusam han inhrilh tawn hmeichhia leh hmeichhia chuan a awm mai thei a, ih kha ang chi enge sawi dun in nei em? Aw nei ve e, ngaihzawng hi maw kan sawi tam vak lo a i hre em, kan ler lo ve ve chu, mahse kan duhthusam ve te kha chu hei Zaimi nih chuan bial patik thu chhe deuh nei te kha ti chi lo ta a ni. Khang vel kha kan sawi ve thin. Hei kan lo vekhat kha chu kan lo tawng sual ve ve tawh a nia. Nei ve chhunah rei tawh lutuk mahse hei zaina tur ang thleng te khan min lo dal ve thin ni chu khangah khan rilru zau deuh ih zai zai lama min tuipui ih eng nge min rawn khuah khir hrep tum lo ang chi kha kei chu ka duh tawh kha kan ti ve. Hei a bak kha chu nungchang te kha chu kan duh dan ang vek ang mi fel kan duh vek. Ni e tawrh i kha kha chu a nawlpuina kan duh dan hi chu a inang vek a. A nih leh amah khanin eng mi zia mipa hian eng mi zia eng hmel pu nge a mit la deuh tura i rin. Hei kei chu palian deuh kha ngaihnain ka hria. Sang deuh ang kha i hre em? Hei hleitling kei pawh ka duh. Mipa hleitling hi mawi ka ti. Ani pawh khan tiang. Ka bakah maw Feli kha a ler lo. Te bialpa te kha maw hei ka sawi chuang lo anga bialpa nei za tih vel aw bialpa nei za ka sawi deuh dawn a nei tlem lutuk. Enteh kei pawh ka nei tlem tho nia i van ler em em min ti aw. A chhan chu i hre em hei awmzia chu ler min ti tak tak chuang lo ta. A nei amah khan a nei tlem lutuk a bialpa kha ui hei chhiar tham pawh nei lo chhiar tham nei lo tiin a sawi tham a nei lo. Tin bakah eng nge ni rei deuh kha a nih pui ta han thlak zung zung kual leh khati ang khan tlat lo a. Rilru nghet chi kha nia rilru nghet chi. I enteh maw i kan inpawh ve lutuk engkim kha enteh min share ve thin. Chuan keimah hianin i theih tawp hian ka pui ve thin ni che engmah ni bik lo mai ila i hei. Ka tawngtai pui ve thin ni chu a chhan chu chak hma lam pan leh tur khan ka duh ei i kam ve ngei ngei a ngai nangmah tluk hi an awm lo lengzem kherah chuan i hmuhnawm i hmeltha i hmel pawh rawn tha leh dawn te ka ti thin hei a dam loh lai khan zawhna kha ka dawng tam thei tur kha ka thin te kha rim a maw chhan chu an enkawlna kha steroid a tel a kha chu thau chhi ang khan a awm thin ang kha ka ti ang ka nge tinge nge tinge zu in nasa mi an rawn ti ten ka rilru na a chhan chu a in si lo va enkum lai phei chuan teuh lo mai a ni ka inhre em teuh lo kha ni tawp. Chuanin a nih leh chu eng nge nangmah bulah a rilru hahna te sawi te pawh nei mai thei a, a rilru natna zawk a ni ang chu ih eng nge mipui te hian in hre ve sela an hriat awm chin tura i hriat Ah ka mi tum kha chu chutiang a tiang chi ang kha i nei em? Aw nei ve tho i a sawi thil hi a sawi tam lutuk lo maw? Hei luang chhuak bawrh bawrh chi ang kha ni lo ka mahni pai chi se a sawi ve chhun ang hi chu i hei an phuah belh ang kha thil hi chu i hre vek tho kan hre vek tho i an troll paih a chuan chutah tak tak ni lo phuah belh ang chi te kha chu hei han khei fek ang kha nei thin mahse chhang let ngai lo a chuan bakah vawikhat phei ka chu nia engtin mai ti let lo hi a tha e ti let ve miah suh kha ka ti ve thin ni chu a ti lo mai la a chhang let dawn chuang lo tih kha ka hre tho a chu chu mipui hian hre ve se ka duh. Chuanin a nih leh tikhanin a dam loh chhoh boruakah khanin kan lut chho ang a, khanlai bawr chhoah khan chuanin ni e nangmahni chhungkua pawn chhiat in han tawk a, Duh ang chuanin a tan pawh khanin awm chu i inti lo deuh mai thei a. Aw ti lo. Umm, Laibawr chho kha engtiangin nge i a dam a han dam lo chho ta a, tin umm enge amah kha serious chho zel a ni tih te i hriat chhoh dan te. Aw, a serious chho tih ka hriat kha chu maw October khan a October pawn a dam October khan a dam lo tih ka hre chauh. August thla mi kha a rawn dam lo leh an sawi tun nu ka hriat leh danin kha kha kan chhiat tawh thla ania August thla ah ka u boral ta boral thut ah chuan Phaileng khua kan ni ta West Phaileng ka kar tawn nasa a ni chu ang lai chanchin kha hei hriat ngeina a awm lo chuan ih October October kha kan naute birthday nei lem kha aw ka chhuk nawn leh kha. Ka rawn chhoh leh November vel a niang chiang fek fawk a ka hriat chauh kha chu chu pawh la serious em em ang khan a awm lo. December ah khan tikhan Aizawl Hospital atang a rawn chho ta kha a ni ta. Chuanin a nih leh tikhanin nangmahin khatia an dam loh chho takah khanin min kalsan mai ang a han tihna thinlung han rinhlelhna rum rum ang te kha i nei lo maw? Nei lo, engtiang a mak lutuk chi tur hian ka dah phal thlawt lo a chhan chu a dam lo a serious deuh deuh te pawh a hma pawn a lo awm tawh a a dam chhuak leh ang a dam chhuak leh awm em mai ka ti ni chu tiang khan kal la put a chuan ih kha a rawn zual ta kan chei var pui ve deuh tlak tlak tawh ang kha a boral zan pawn thi tura kan la dah phal chuang loh kha ih Tumah pawh pangpar leh aw puan pangpar pawh kan leh keng puan pawh hleinem ti tunge lei lawk ngawt duh a kan phal hleinem thi tur khan hrem chuan hrehawm ka tih chu hei hei mi phei chuanin kan inzui lei lui tih kha an lo hre ve dawn lo hrim hrim tam zawk hian mahse thian dang te chuan an hre lutuk ta a hun lai na nana kha chu mahse hei in post vak vak chi kan nih loh ve kha ih chuan a boral a boral zan khan a boral zan khan ka sawi lawk ang aw ih Kima chhangte te inah kan hei an nupa te nen khan kan ngai chang char char ang chu a inhnaih em kha damdawiin nen a inhnaih ta a hospital a zawm kha awmzia awm hrih chuang lo kan tia thil ei khan kan chho a chuan kan nghak a 12 leh chanve pawh khanin a dinhmun kha la tha reng hei la pangngai hniam chuang si lo khan a awm an tih vang khanin ka zu haw thla phawt teng Pathian zarah hei kal bik lo ang ka ti nih chu ka thleng thla chiah kha Feli hniam a rawn ti ta, Priscilla fanai khan zaithiam khan chuan han chho nghal rawh ti, chho leh dawn ila zo nuam leh Ebenezer chu han ngaihtuah teh hmeichhe tan chuan ih ka hlau ve lutuk a nih chu ui mahse ka ngai ngam bawk si lo ih hlau thei ka ni tawh lo chuan Mate a ka nau hi Mate tlawm ngai hram mai teh motor in min han hruai mai teh ka ti chuan a lo muhil daih tawh a ni te chu chuan ka kai tho a. Min han thlah ta, ka nau pawh ka lawm tawp a, fel lutuk a min tlawm ngaihpui a, chuan min thlah liam pui thak bawk. Chuan chu a ruang a ti ngei zui loh min ti te pawn awm ve tho ni chu. Feli kha la dam pawh ni se min dem dawn lo, a hre vek ka program kha, a dam laiin a hre vek. Chuan chu MGKB khawmpui program kha a kum hmasa khan an rel vek tawh a ni chu zai tur kha. Ka hrilh a, enteh engate ka zai ve dawn a, lawmawm tawp chan a har ve thei sia ka ti ni chu. Chuan Oi a van lawm em em a van lawmawm em em tha deuhin zai ang che kha te hei min phurpui vel lutuk a ni chuan tikhan a boral ni tuk tuk kha kan kal hun a nia A ngaw a bo a chhoh ni tu kha kan kal hun khawmpui kal hun a ni tawh chuan zui theih ngaihna kha awm lo ni. Kha vang khanin hei hre lo kha chuanin inti thian ve si ang khan min lo dem ve mai thei. Tin, MGKP inkhawmpui kha kum engemaw zat kha Covid avang te pawh khanin in han chawl kha a ni ta a. Tin, khalai khati ang boruak kara ram pum huap eng nge ni thalai khawmpui nangmahni kohhran maw khata program han neih theih te kha chu chanvo han neih theih te kha chu ro a ropui ve bawk a. Mi na zawngin an chan theih loh maw bial program pawh harsa a nia ih kohhran malah pawh thil harsa a ni a. Ni e chungte pawh chu ih a lawmpui thlap thei che a ni a. Tichuanin a nih leh inthlalak ho thenkhat kha ih han en ho ta ila. Birthday mi ka en hmasa ber ang. Cake cake te kha maw lo chang mai teh te ka ti ka han order na kha an kan veng nena inhlat sia chuan hei lawm tum lo ka nih vang khan lawm tum leh deuh hei lawm lawm lo ai cake cut mai mai kha ti ve ang u kan ti leh si khan chuan ih feli inah lo deliver mai ru kha ka tia chuan feli khanin oi ani lah kha kan khami kan chhuak tur speed amah kha chu speed a muang em kha oi phone lo pick up thei bawk si lo chuan a hnu khan lo pick up ve ngei mahse ka thlen khalh kan panin kan la duh leh ta ni chu ka chah si ka i hre em chuan kan ti ve ta kha kha hlu ka tia maw ui ka ngai tawp chuan a next ah chuan enge kha Valentine's Day kha mi pic kha ka nei nual mai a nuihza thlak a hlimawm i i maw Ente tun angah hian hrem kei chu ih a lungngaihthlak deuh deuh lai ang kha ka sawi duh lo, kan hlim lai kha hre reng ila ka duh, kan hlim thei lutuk. Chuanin a eng ber nge nge in han hlimpui thin a han sawi reng reng hle. Kan hlimpui thin ber kha maw ui ka hrethiam lo ente kan hlim ve tawp thil ho deuh deuh hi kan sawi a, chuan hei chu chanchin mai kan sawi lo keimahni leh keimahni kan insawi sa a inhrem chuan a chang leh ente An rin ang a ni miah lo ang ti Pathian tu chu kan mu thei lo ang kan sawi leh hrep ang a kan inbe tlei var ang a chuan Priscilla fa nai a hman chuan kan pathum in kan call ngei ang a kan pathum kher khan kan duh thin ta a nih chu chuan maw i teh ka sawi leh duh ka nei pha lem let leh lawk a boral zan kha let leh lawk ta duh ih Prisci hi ka khawngaih tawp a maw Priscilla fa nai kha a ngaihven lutuk chu a chanchin pawh a hniam a nia rawn ti tu pawh amah ania ih Damdawiin atang ka chhuk thla te phei ang a chanchin ngai tha ang ngai chang chhuk thla thleng chiah let chho leh ngai ang kha kan ta. A rawn meng pui a ni Delhi a awm si a tan ti ngei na a awm lo hei video call in hospital kawtah khan ih kan inbe tawp Feli kha ka men pui ve duh ti hei a hrehawm a ti si chuan tikhan kan inbiak lai mekin Feli kha a chat a chat thla. Chuanin a thi tih hi han hriat chiah khanin eng nge rilru a awm? Ente ka chi ai ka zep lo ka chi ai hei mumang ang khan ka awm hei a tir phei chuan maw mittui chak ngaihna pawh kha ka hre lo a nih chu mahse ICU a kan va lut kha chu e automatic in automatic in a ni tawp ih a mumang a ang ka ti ka sawi thiam lo tun thleng hian maw hei mithi ang lo hi ka la ti char char tho. Hei hi nangmah a fuih ve na che te a awm em i? Aw fuih ve e ih. Music video velah hei hla thar neih dawn chuan engkim uluk e hei music video uluk chi nih kha feli chu hei thil hi min hrilh ve nasa thei tawp music video a hla ai a hla ai hian a hla ai hian ti teh ila hla chu number one a nia ih video hi mai mai hian ti suh hi min ti thin chuan hei chhuak seng phawt rawh engtin nge ka hre chang a hla mil hian ang khan hreng hei ih a duh uluk bawk a mah khan a video pawh mawi thei em kha tiang velah khan min puih ve nasa chuan maw ui ha ka tawng zawt zawt em ih sawi leh duh te nei chu ih ih maw enge kha ka rawn dam leng a a tia chuan hei a rawn dam tan mek a hei a hmel phei chu min ei a va thau ve te an tia an tia ka rilru na thei tawp ta a ni khangah khan hei zawi zawi khan steroid te kha an ti hniam tial tial a chuan an han thlah chiah kha a hmel a rawn tha ta a pian te kha ui ka lawm lutuk amah khan video hian en teh mate ka hmel hi hei ka tha leh tan a hei hetiang em ka phai a tia ui ka lawm si chuanin kha kha ui ka lawm bawk sia ui video i siam thei tawh dawn ka ti thla leh velah chuan shooting a tan thei dawn ka tia ui ka rawn ti chho leh anga Pathian zarah hian ka han tha chho anga kan ti dun tak tak dawn hei line in ang lo mahse in zui tam ang a tih nan inchu program ah khan a theih chuan tiang vel kha hei ka ngai hei ka ui. Chuanin a nih leh tikhanin ih a rawn come back ta a ni e, ani pawh khan theih tawp kha ih a chu a beiseina thar te pawh kha neiin ka hria a. Amaherawhchu tikhanin hei comments lamah khanin malsawmna ih va malsawm ai khanin amah sawi chiahna kha tam ta zawk ta si a, a phone ah khanin a comments zawng zawng kha notification a dawng ve vek thei bawk si a. Khati lai khanin amah kha kha khan a ti down ve in i hria em? Aw hria kei chu. Hetlai chuan mipuite hi ti tawh lo ila ka ti. Heli chu a liam tawh. Mahse a dam lai khanin enteh chhungrila a natna pai sa piah lam an khanin hei an den belh nasa lutuk. Hei ka tia kei chu kan ngei zawng deuh pawh lo ni tang se kan en peih lo pawh ni se comment chhia va hnu chhia kher i tul ka ti lo. En liam ve mai hei en en pawn en mai ila ka tia. Hei A chhe thei e, tawngkam a then phei chu maw hei ka thinrim lutuk hian ka tan pawh mawi lo ang khan pathum vel chu chhan ka nei. Ka thin a rim hei dawt lutuk ang chi kha comments ah khan ka hmu ta, a zaiah khan leh Facebook ah pawh khan ka chhang tlat in ka hria. Hei lo chhan zuah zuah pawh min hre lo awm mahse min hria khan lo tam ve thin sia, zeh zuah te min lo ti vel thin ang kha a ni thin ta ka insum thin maw. Kha khanin mipui khan mipui tawngkam kha a tuar ve a tuar ve na a tam ka ti. Tin i ngai hle dawn tih a hriat a thlir tu ten tuna hei thleng i kawr rawn hak a thuamhnaw rawn inbel te pawh hi a pek che kha niin ka hria a. Aw hei a mawi a mawi tawp te ka ha lai hi min hmu hman lo. Min hmu hman lo. Engtia han inpe nge maw i nih le? Ka birthday khan in inhmeh dawn chu khan ha chhin teh a tia chuan min hak chhin tir ta chuan ui ka lawm tawp hei a man pawi tlawm lo ania chu chu ka rauh tawp hei kei chuan boral turah ka ngai lo a thil takin ka dawng ta chuan hei tunah phei chuan a dam lai ngei a duhsak tawk a min pek kha ania ka rauh dawn lutuk hei kha mai mai phal lovang zanin bak phei chu ka phal lo. Lehlamah chuanin engtin nge kan tih ang amah hriat rengna tur tha tak mai i kha kawr hi hak phei khan chuan i rilru ah Feli kha a awm reng dawn a. Enteh maw Gu, sawi tur ka nei chu hrem, enteh Feli boral hnu khan hei mumang sawi vak vak te hi nuam lo ve ta. Ui enteh ka harh zuk a ni chu zing darli velah hian, darli darli leh chuan mi vel maithei phone call hian min lo bia a nih chu, min rawn call a chuan kan van in hei a tawng vang em kha a style ang khan awi kan van in be khat em em a rawn ti ta ni chu awi ka lung hi leng lutuk a ka ti lang vak duh thin lo maw a chhan chu hei status ah te ka hmang uar lo in hre ve vek ang tih chang chu ka nei tho a mahse ih mi tam zawk hianin kan inzui dan leh kan inpawh dan zawng zawng kha an rawn hre kil kil lo a a lo lar sia in a lar vang a va in la thian chawp a te min ngai ang tih ka hlau a ui mahse chu chuan ka insum tawh dawn lo ka ti ka ngaih chang hian ka ti zel tawh dawn ka tia. Chuanin a nih leh engtin nge i chutia i mumanga i han hmuh chuan hi chuan a lo ti che a chuanin in in nangmah ni chhang let thei em? Ai ka chhang let lo. Eh chumi zawng chu. Aw chu te mai chu ui a chiang lutuk a ui ka van nei maw i ti mai ang i thiante boral te tiang hi ka hmu thei em em a ka van neihna chu nia mahse chhungte chu ka hmu hlei thei lo ka u te pawh Pathian hnenah ka dil thin a mahse mithi hi mithi hi mumanga hmu thei ka nia mahse ka u kher chu ka hmu thei lo a ka hmuh theih loh lai khan feli chiah kha ka hmu ta anih chu kha a rawn boral ve leh mai ta a aw kha fiah mai sia. A I harh kawk lo maw? Hari ka muhil lai kha ka harh ka harh daih. Chungte pawh chu hei ka sawi vel peih lo tikhan ui a mak e ka tia e midang i ka thian tha u Tetei te bulah chuan ka sawi tho a u Kimte te bulah chuan ui mak tawp ka mumangah chiang tawk in tikhan min lo ti ni chu ka tia. Ni e a ngai ve hle che a ni ang tiraw. Ui hnih vel chu ka hmu tawh mahse ka tuna ka sawi kha a chiang ber. Ni e kha a thuamhnaw pek che pawh present che pawh i Pathian i inpuan nan Pathian ropui nan te pawh hei rawngbawlna nei kalna te pawh ah eng nge ni la Pathian in la hmang tur a ngai ta ila e a hmang zel tur a ngai ta ila tiang chuanin hei i eng nge ka zawh loh che han sawi duh hrim hrim zawh kim loh che te pawh thil awm thei nia tin i ama nunah te pawh khanin lawmthu han sawi sakna tur te emaw inthlirtu mipui te tan pawha thil han chah duh hrim hrim te pawh kha thil awm thei nia kha ang i duh zawng zawng han sawi teh. I maw i hei a boral hma te kha chuanin ih hei nasa deuh deuh a nge mi zawng zawng chuan an ti chuang lo ta tlem a ih enge kha changkang lo ti tawp mai ang lo la na lo se khang khanin ih chhe deuh deuhin comment an pe thin ta chuan an boral ta. A rawn ui leh ber ber an nia, mahse kei chu ka ta khan lawmtu ka hrilh duh a, ka sawi duh a, mipui bulah ka sawi sak duh ni chu. Chuan chu a boral chiah khan a hlutna an rawn hre ta chiah, Feli lo hlut zia kha an an rawn hre ta, an ui em em ta. He ka tia a tirah kha chuan maw ka sawi chuan a tirah kha chuan kei pawh ka rilru kha a kawi ve anih chu ih mipuiah khan a dam lai khan heng comment mawi tawk tawk khi hmu ta se tiang em em hian a kal hma bik lo vang te ka tia. A dam a dam sawng sawng thin dawn a tiraw. Aw a dam sawng sawng rilru pawimawh ania aw natna ah hian chuan mahse la hei ti han ih a boral a tuma ka dem dawn lo hi chu ih ih englo an ui hi ka lawm an ui a hlu zia an rawn hria a an ui ta a hun lai khan boral turah te an lo dah bik dawn lo mi vang te pawh khan nia nga khatiang chhe deuh deuh a lo comment thin te pawh kha. A lo hmeltha bawk si a lo lar bawk si kha an thik ve te pawh kha a ni ang. Aw a hmeltha tawk che chuan thla te han la dun ila engtiang bulah chuan kan hmelchhe vek zel i hre em hei ka hang miah lo nia Philip bulah khan ka dum vek zel. Ni e, a in make up lo pawh khan a hmel kha chiang tak a ni. A zing tho hmel pawh a hmeltha. Ni e. Leh maw a nun hi a mawi ve e hei thiante kan lo kawm tam ta. Hetia a rilru kher kher kha chu tha deuh deuh a inngai te pawn kan tluk lo. A rilru kha kawi kha pakhat mah a awm lo tiraw hei ih lo mi han sawi chhiat te oi chu chuan chuti chuan min ti a ngei tawp ang chi kha pakhat mah nei loh tikhan hei a rilru khan a phai mai aw a pachang oi ka ngaisang a chhan chu ka theih loh thil ania kei phei chu Engtin emaw min ti ta se, ri deuh phut chak, va chhan let chak ve chi khan ha kawngah khan Feli ka en tawn ngei ngei a ngai. Chuan kan inkawm lai khan mi kan rel ngai lo reng reng hei kan ngei deuh pawh lo se amah ama bulah mi a rel thei lo, a rilru tha. Ni e, a nih leh a tawp nan chu a tawp lam chu ni ta vek zel tawh tho a, eng nge sawi duh hrim hrim kha chu kha kha tah khanin i khaikhawm kim em? Ka sawi ka khaikhawm em ka hre lo a, hei awi en teh min hrethiam la, thil sawi ka thiam lo tawp a ni tunah pawh khanin hei an lo en nanga a van zei lo deuh min lo ti mai thei a ni nuai mai thei a, ka sawi kim ka sawi kim ah ngai mai ang. Ni e, chuanin a nih leh eng nge nangmah hrim hrim in a tawp nanin hei Music video te pawh hi han neih loh deuh vang vang a ni a, hei rawn neih hnaih thei tum em tih te, tin hei Thazuala award meuh te pawh lo dawng tawh i ni a, chuvang chuanin hei nghakhleltu tam tak che kha an awm dawnin ka hria a, tin i hla thenkhat te mi rilru hneh tak tak Pathian leh an inkar te siam tha tu tam tak te a ni ve a, khatah khanin Eee khatia min zawh chiah khan sawi tur hriat chhuah ka nei. Ih Feli khan maw ka hla duh tawk ka neih award ka lak puina kha mi fel awm khawm kha a duh lutuk ui kha kha ka sawi ang ka tia tunah khan ka hre chhuak chiah. Ih hei min hrilh thin nih chu hei kan inzui tak tak hma pawh min hrilh ve ziah. Hei rilru natna kha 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 mi hla duh atang khan hei a hla thu kha nikinah lo ngaithla se an hre mai ang khata tang khan Feli rilru tur awm chu an hre mai ang. Inhnem nan ka hmang thin a ti. Hei tawngtai tlawm tak kha Lalpa'n a ngaithla. An sawi chhe vak vak ta tiraw kan la thu ah khan khang zawng zawng kha a awm ta. A duh lutuk a lo ngaithla ve thin, a lo ngaithla nasa lutuk. Chuan ih chuan aw video kha i nei dawn em ang chi kha ka reh rei ta, hla ka uluk vang a nia ni ve pakhat a. Chuanin ih chuan chu video man te a lo a lo to ve sia ih video man to a hla tha lo. Tih chhuah kha ka duh lo chuan a chhan chu gospel hla phei chu thu kan sawi thiam lo a sermon ania ih ka hla tam takah pawh ih hei mi hriat loh hian ka dawng nasa lutuk lo ṭahpui zawi zawi te chhunlai thu chu ang kha thu tam tak kha ka lo sawi ṭhin a chuvang chuanin video ka siam dawn nih pawh kei keimah min hneh phawt a ngai ta hla ka thlan hian a vai a ngaihthlak a ngai lo tlar hnih lek pawh ngaithla la helai hian min khawih beng beng ṭhin ka hla thlan reng reng hi chuan a satu min hneh chuan mipui chu a thawk mai. Ni e tiraw, ih mahni lampang hi ih inhneh tir phawt hi lo ngai ve bawk a. A nih chuanin nia i zai hrim hrim hian nangmah hi chu ih rilru zawng zawng a va zai chhuak chi hi i niin ka hria. Hei a hmain nui uar uar pawh ni ta la khatia i va zai chiah hi chuanin ih enge nangmah hianin Pathian i neih hmel bik riau asin. Aw, heti keimah hi maw kan sawi lawk ih hei Lengzem i kawm nuam ka ti ta a ni. A hrethiam lo chuan Lengzem i kawm nasa e gospel singer ve si min ti ni chu. Ai i mawi Lengzem ho hi e an rilru tha lutuk ti ni chu. Hei gospel an rilru chhia ka ti na ni miah lovin Lengzem chu an an fel tawp. Bakah an zau. An zau. Chuan keimah hi hei fiamtu duh chi ka nia a mahse fiamtu ka duhna ah khanin hei ih. Enge kha va zuam ang chi kha ni leh chuang miah lo ang fiamtu duh deuh ang chi ka nih vang khanin an hrethiam lo thin maithei mahse ka chhungril hi chu a tak a tak ni e thinlung entu Pathian a nihna lai te pawh kha a ni a ni e enge ni lawmthu kan sawi nawn leh ni se hei hun chep tak karah buai chung chungin tin hei a thuamhnaw a pek che ngei i rawn hmuchhuak thei hi mimal tak pawn lawmthu ka han sawi ni sela thiltute inchungah lawmthu kan sawi e.